Kan zirlai hi zirlai 409 tur a lo ni ta a. Mathaia bunga chang 31 leh 32 a ni a, Mathaia bik zirnaah hian zirlai 29 tur a ni. Vawiin kan zirlai hi inmak chungchang tih a ni a, Lali chuan tu pawh nupui mah apiang chuan inmakna lehkha a hnenah pe rawh se an ti bawk a. Kei erawh chuan tu pawh tlangval ngaih vang ni lova nupui mah apiang chuan amah chu a uire tir a ni. Tin, tu pawh mak hnu nei apiang chu a uire a ni tih ka hrilh a che u, a ti a. Lali chuan heng thu a sawi hun laia Palestina ram leh a chhehvela inneihna an ngaih dan te, an hman dan te leh inthen chungchang an kalpui dan te kan zir tel ang. Chu chuan Lal Isua thusawi pawh hi min hriatfiah tir leh zual ngeiin a rinawm a ni. Chu bakah inneihna chungchanga Pathian dan thianghlim Lal Isua zirtirna pawh a chiang leh zual ngei ang. Pathianin khawvel ah tui ti let a mihringte a hremna chhan chu khawvela sual lo pung zel chu a ni a. Chu sualna chu mipat hmeichhiat sualna inneih pawlhna a ni tih Genesis bungrukah khan kan hmu a. Sodom leh Gomorrah a tih boralna chhan pawh mipat hmeichhiatna thua sualna bawk a ni. Mipat hmeichhiatna chungchanga sualna hian Pathian a ti thin ur mai a ni lova, nupa nun a ti chhia a. Mihring chhungkaw nun leh mimal nun nasa takin a ti chhia a ni. Chhungkua leh chi leh chi inkara inhuatna te thlen theia thinurna a siam a, fahrah leh hmeithai a siam tam a, mirethei leh khawsak harsa tam tak a siam chhuak a ni tih kan hria. Inmakna chungchanga Lal Isua'n dan a rawn sawi chhuah hi a hun laia mipuite tih dan hnawl leh kalh tlat in a ni a. Hetih hun lai hi khawvelah chhungkaw nun a tlak chhiat a, inneihna pawhin awmzia a neih lutuk loh lai tak a ni. Juda te hian nunphung chungchang hrim hrimah hian Rom leh Greek mite tih dan leh nun dan an zir an zir kawp nasa khawp mai a. Juda te hian inneihna thuah hnam dang zawng zawng aiin dan an nei tha a. Inneihna chu mipain thutiam thianghlim tiama a tih ngei tur chu a ni a. Mosia dan chik leh zuala zir tura a inpekna avang chauh lo chuan nupui neih a ti khawtlai thei lo va, tin nei lovin a awm thei bawk lo. Juda tlangvalin nupui neih a duh lova chi thlah neih a duh loh chuan inthlah punga rah chhuah tura thupek chu a bawhchhia tihna a ni a. Khawvelah Pathian mizia leh nihna chu a ti te tihna a ni bawk a ni. Chu bakah a chi thlah lo awm zel tur chu a ti tawp tihna a ni bawk. A nihna takah chuan Judaten nupa inthen hi an duh lo, an dan atang chuan Pathian chuan inthen hi ka hua a ni a ti tih an hria a, Malakia bung hnih sang sawm parukah Juda Rabbi te thu sawi mawi leh tha tak tak a awm. Chungte chu Pathian chu hurna sual chungah tih chauh loh chuan sual zawng zawng chungah a dawh thei em em a ni tih kan hria tih te, hurna chuan Pathian kalsanna a thlen a ni tih te, Juda mi chuan milem biakna, tual thahna leh nupa inthenna tih loh chuan a nun a pe tur a ni. Chung pathumah chuan ni lovin kawng dangah thil dangah a nun a pe tur a ni, an ti a. Mipain a tleirawl nupui a then hian maichamin a mittui a chhuah a ni, an ti bawk. Hei hi a ropui ka ti hle a ni. Kan inneihna maicham ngei khan kan nupa an inthen hian mittui a lo chhuah a ni, an ti a ni. Thil tha lo deuh chu inneih leh nupa chungchanga an dan neih leh an hman dan inang ta lo em em mai chu a ni. Dan tha tak nei siin a tha lo an zawh ta tlat mai hi an thenawm Greek leh Rome hote tih dan thik a ni mai thei a ni. Hmeichhia chu dan mitah chuan thil bungrua ang chauh hi a ni a, a pa lakah emaw a pasal lakah emaw a duh dan sawi theihna a nei lo. Engvang maiin hmeichhia in a pasal a then theih loh laiin mipa chuan engvang pawhin a nupui a then thei si a ni. Deuteronomy bung 24 chang khatah chuan Heti hian a ti a, Mi in nupui a nei a, a chunga thil mawi lo eng emaw a hriat avanga a mit a tlun loh chuan heti hi a ni anga inmakna lehkha a ziak sak ang a, a pe anga a in ata a chhuah tir tur a ni, tiin. An inthenna dan hi a mawl em em mai a ni. An inthenna lehkha ziah chu a nupui hnenah thuhretu pahnih awm laiin a hlan ang tih mai hi a ni. Mipain a nupui chunga thil mawi lo a hmuh chuan tihah thil mawi lo tih hi Juda pawl pahnih School of Shammai an tih leh School of Hillel an tih te sawifiah dan a inang lo va. Heng school pahnihte hi Juda-te dan zirna school ve ve an ni a. Shammai ho hi fir leh duh tui tak mai an ni a. Chutih laiin Hillel hi tunlai mila thil ngaihtuah, liberal deuh a thil thlir mi an ni ve thung a. Shammai ho chuan thil mawi lo tih lai tak hi Ahab-a nupui Jezebeli anga sual tihna ah an ngai a. Chutiang khawp a sual a nih chuan mipain a nupui chu a then thei ang a, tin a uire a nih chuan a then thei bawk ang, an ti a. Chuti pahnih chu inthenna tlinga an ngaih a ni. Chutih laiin Hillel School lam ve thung chuan thil mawi lo tih an sawifiah dan chu a ei siamah a nupuiin a ei siamah a chia al al lutuk chuan tih te, Lu khuh lova khawlaia a len chuan tih te, khawlaiah mipa biak chuan tih te, hnial hrat tak mi a nih chuan tih te, a pasala nu leh pa te a rel chuan tih te, buaina siam ching leh hnial hrat mi a nih chuan tih te hi an huam tir vek mai a ni. Tin, mipain a nupui aia a mit la zawk leh a duh zawng tak mi a hmuh chuan a nupui a then thei ang an ti bawk. Chutiang chu Hillel School lam ina an ngaihdan a ni ve thung a ni. Khawi school zawk hian nge mipui hneh anga khawi school zawk nge mipuiin an zawm ang tih chu a chiang sa reng mai. Chu chuan inthen a ti awlsamin a ti hluar ta em em mai a ni. Chutih laiin Juda ten an ngaihsan em em Greek hovin inneihna an thlir dan a lo zalen em em mai bawk si a. AW Varol-a chuan hmanlai Hmanlai huna civilization tluk chhiatna siamtu hri hlauhawm tak pakhat chu hmeichhia an ngaihdan hniam lutuk chu a ni, a ti. Greek te zingah uirehna kan tih ang chi inneihna pawn lama mipat hmeichhiatna hman hian ser tha lo mihring nunah engmah a nei lo. Pawm a ni chauh a ni lova, ni ngei tura beisei a ni hial zawk a ni. Thil dik lo leh tha lo anga ngaihna a awm miah lo. Demosthenes a chuan nuam tawl nan nawhchi zuar kan nei a, nitina nupui anga awmpui theih hmeichhe kawp kan nei thei bawk a. Kan inchhung enkawl tur leh fate min neih sak a, min enkawl sak turin nupui rinawm tak kan nei bawk a, a ti hial a ni. Hei hian Greek mipa te awm khaw loh zia leh an society in a pawm si zia a ti lang chiang hle a ni. Heng Greek ho ngaihdan te hian Rom ho a hneh leh chhawng a, an rilru chu nasa taka tihchhiatin a awm ta nghe nghe a ni. Greek mite chuan hmeichhe zah awm chu inchhung khurah a awm tur a ni a, kawtthlerah amahin a kal ngai tur a ni lo a, mipa te dawhkanah chaw kil ve tur a ni lo a, khawtlang nunah engmah a ti ve tur a ni lo, a inrawlh tur a ni lo, an ti. Greek mipa chuan a nupui chu rilru thianghlim tak pu reng turin a duh a, chutih laiin amah chuan a bawlhhlawh leh tenawm thei ang bera khawsak a duh lawi si a ni. Inchhung vawngtu tur chauhin nupui an nei a, anmahni chuan hmun dangah nunhlimna an zawng leh si. Korinth khuaa Aphrodite Temple chuan zawlnei hmeichhia tam tak a nei a, chungte chu a ruk a nawhchi zuar vek an ni. Tlaiah chuan Korinth kawtthlerah Korinth Korinth khawpui kawtthlerah an chhuak thla dum dum a, tichuan a rukin nawhchi an zuar ta thin a ni. Hetianga sakhua leh nawhchi zawrhna inkawp tir hi pawm a ni a, an society ah pawm a ni a. Atheni khawpuiah te pawh lak luh niin nawhchi zawrhna chu pawm a ni ta hial a. Hmangaihna Pathian nu an tih biakin Aphrodite biakin Nawhchi zawrhna in te nen an sa a, Greek ho chuan hetianga nawhchi zawrhna atanga temple sum hmuh hi a dik lohna reng reng awmin an hre lo. Awle, inneihna leh nupa nihna hnam hrang hrangin an lak serious loh zia leh ngaihnep zia kan hre ta a, Juda te nupa nihna dan leh inneihna dan nei tha bera ngaih pawhin an hman sual nasat zia kan hre ta. Chutiang khawvelah chuan Lal Isua a lo kal a. Inneihna leh nupa nun ngheh zia a tira Pathianin a ruahman ang tak chu a rawn hriat nawn tir leh ta, a rawn hriat thar tir leh ta a ni. Lal Isua hun laia mite ang bawkin kan tunlai khawvelah pawh hian kan mamawh zia kan hre thei mai ang. Kristian lote zingah ai mahin Kristiante zingah mamawhna a sang zawk. Hei hi a chhan hmuhchhuah a pawimawh khawp mai. Greek hoten an Pathian biakin leh nawhchi zawrhna an inkawptir ang maia inkawptir ve pawh hi thil hlauhawm tak a ni ta. A dik tak chuan kan ramah hian kan tawngtai subject tur pawimawh tak a tling ve ta reng a ni. Hmanlai atang tawhin kan Kristian sakhuana leh inngaihzawnna leh sex te hi kan duh dan leh zirtir dan ni hauh lo mahse thil thleng fo a lo ni tawh. Hei hian nupa inthenna pawh a hring chhuak tam hle tawh a ni. Judaten mipain nupui a mak theihna dan chungchangah amah fiah nan, Isua fiah nan engvang pawhin miin nupui mak a thiang em? an ti a. Isua'n a tir ata an siamtu khan hmeichhia leh mipa a a siam leh he mi avang hian mipain a nu leh pa a kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan, an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang a ti tih in hre ngai lo em ni? Chutichuan, pahnih an ni tawh lo va, tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chuvangin Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se, a ti a. Farisaite chuan, A nih leh engatinge Mosian inmakna lehkha a pek a, mak tur thu a pek si? an ti a. Isua'n an hnenah, Mosian in thinlung khauh vangin asin in nupuite mak a phal ni. Nimahsela a tir ata chutiang a ni si lo. Kei chuan ka ti a che u, tu pawh tlangval ngaih vang ni lova nupui maha midang nei apiang chu a ui re a ni. Mark hnu nei apiang pawh a ui re a ni, a ti a, Mathaia bung sawmpakua chang thum leh chang kua. Nimin lama kan sawi ang khan heta Lal Isua sawi dan hi chuan mipa hi a ui re a chu a ni chiang bang a ni. Lal Isua hian a chipuiten dan an lo hmang sual nasa lutuk chu zilh havin nupa chungchang leh inneih awmzia te, a tir atanga Pathianin a ruahman dan dik tak te chu a rawn zirtir thar leh ta a ni. Tu pawh tlangval ngaih vang ni lova nupui mah apiang chuan amah chu a ui re tir a ni. Tin, tu pawh mak hnu nei apiang chu a ui re a ni tih ka hrilh a che u. Nupa inthen chungchanga an an ngaihdan leh an lo tih thin dan dik loh zia a rawn hriat tir a. Sawi tawh ang khan hei hi Zoram Kristian ten kan mamawh em em a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Nupa inthen chungchang thu ah awlsam takin Juda te chuan in makna lehkha peka kal tir mai tur tih angin an ngai a. Chu chu an rilru khauh vang mai mai a Mosia hnenah Mosia ina a pek a ni tih Lal Isuan chiang takin a rawn sawi a. A nihna dik takah a bul retah chuan Pathianin pum khatin mihring mipa leh hmeichhia a siam a, inthenna a awm lo. Chuvang chuan chu mi pum khat an nihna dinhmun nupa nihna dik tak a chu Lal Isua hian a rawn zirtir thar leh a ni. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.